chun chum chu kan hriat fo thin to Kawnpui daia thilmak tak tak mi hrang hrangin an tawngte karan lor khawm dawn ani a tawhthleng mi lo thlir sak le theuh dawn nia Kawnpui daia kan thil hmuh kha mi hring nge ram huai ziak tu artia ralte vang keu kapin ka hnena a thil soi ani he thil ka thian nu nena kan ton hriat kum hi a kum tak hi sei turin kalo chin chiat thlip thlep to silaba ngai thatu te in mi hriat thiam na ka dil hmasa e ama ero chukum sang kha chakwa somriat malam kha chu ani tura ka ngai bu ban kho atangin chung ko thil poimo awangin Kawnpui kho hin kan pema in le lo te in din ve in har sa ve takin kan om chhono no a ei zon na het nei ve lo chu a tul thokin tlang ram lo te nein kan om chhowa tum khat chu ka thian nu nen hian tlai chawhme zor tur la in Kawnpui dai lam hnai dawa kan chawhme hmun siama hian kan kala a hun lai hian Kawnpui dai hian bus ala che sual lo ti chuan chawhme i lo thlai engemaw la in kawngpui an mai kawng sir motor kawng bul maya chuan kan chawhme lak te chu hian fa in motor chan pain kan ti mai maya chutia kan ti dun lai chuan kan thlang lam lian atang chuan mi pano pang ni om tak hi aron tlan tera ka thian nu chuan thiani khu he ente khu no pang khu awan du om em ve mole ti in min ko hmuwa ke chuan hoi thlak poin ani khumule khonge chung ten omang o ti in kan en chik deuh chu no pang chuan lukhum ang deuh hi a khuma ka hmu dan chuan no pang te kum thum vel mi helmet khum ni mai hian ka hmuwa ka thian nu bula chuan khonge chung te niang le ti in ka rel ru mai chuan kan thlang lama hian motor chhia omanga an nau hruai ni rin na ka nei dawa ma se rei fe kan hnu po chuan chu tiang ang reng chu hriat tura om bok si lo kan no pang hmu la chu kawng sir thlang lama hian ama in atlan kuala mak kan ti dun ta hle a minute ni vel aral le hnu chuan kan no pang hmu chu kan hmu lai ngei chuan thlang lampang khama hian atlan liam tamaya mak kan ti dun ta hle mai atlan liam na lai kan vop hei dun la chuan chutia han tlan liam mai theih na tur hmun chu ani si lo awangin hlawh ruk na kan nei dun ta dewa man mo lutuka kan chawhme phurte kan siam fel hnu chuan taka ron tlan rem chang bok nen pharin kan chuang chho dun ta a kan ngai that lo awang chuan kan motor chuan na driver te hnena chuan a thu phunga soin nichin motor kan lo chan lai khan no pang kum thum mi vel do om deuh mai hi kan hmuwa tia kan han soi chu driver jok chuan kapi lulian deuh ni em helmet akhumem aron ti tamaya chu ve le ka thian nu chuan o ni e in lo hre em ni in lo hmu ve em ni tia azo chuan driver bok chuan keima ni takhe chuan kan la hmu ve lawa ma se hei kan driver pui kan thian te hian helai bor vela hian anlo hmu fo ani oma kan thian pa pakhat pon kar masa khan thim hlim u nau mel hai hun om vela hian aizol tanga anon chuklam hian an hmu ani oma khatiano pangma ni chawlo om chuti in an dinga abulan vathena an biak leina ngoi renga a chhang du bok si lawa abana kai awatuma akutawa wan che chu khoi tanga ron ri nge po hriat lo thom ring lutuk soifia dan ol sam berin motor cha suala in so vaka lum thari rok ang mai hian thanglama hian arita chiama driver po chuan a thla rang hle ni turani ti in a soi ve ta a ka thian nu nen chuan makkan ti dun ta hle a sei po kan sei chhun jom du talawa in kan thlenga ngai thalo deuh om ranga ti lo chuan pathian zara em kan tok chhun jom talo boka ti in kapi chuan min hrilta ani Kawnpui dai re ziak tu lalrem tluang kol ni Mizoram mar thlang lam chau ni lo Mizoram pum ang po an soi ran na sat ber te zingami driver tam takin an hlau ruk le an hlau ang nge thil rapthlak an ton thin na mun hi a chanchin tlem tal i hre to em Mizoram accident ming thang le rapthlak ber tia chal ngam MST Bus che suala mi som thum chuang ngoten an thi phar ta ka tang phei kha chuan he dai hian chanchin rapthlak anga le zuala ka ujiran aizol pa hausa pumoe truck ofel khala bu fai an phurlaya
he daia an thiltawn chan chin chu ti hian min hril a lawm zandar riat a riak chuan bualpuia chaw kan eia ria mai tuma kanin buat sei mek lain kan pui min ron phona naktu ka truck owners hoin ben an huai hot dona zanina aizol an ron luh ngei angai aron ti tamaya karel ru zana kan tlan chuan Kawnpui dai kan pel ngei angai don sia ti chu alang masabera ka ho phurlo khop mai ka handyman hruai alba ta po chuan a hre ve ngang maya pute thula nial ngamani der silo tlan tho tho ngai lom tin dar ko vela chuan bualpui chu kan chhuah sana Kawnpui kuaria tlan huainan ti a zunong ni lek ina kan chawl ti lo chu kan tlan ta zar zara sai rang peng kan pela lungdai lampanin Kawnpui dai re rui mai chu kan tlan lut ta motor to turan om mang lo na a kong chu ate ina koi viau maya tlan phim khurangai hle MST Bus Accident na mun thlen ma deuh koi kan thlen chuan kan hma hla deuh taka hian kan lampana motor ron tlan hi ka hmuwa a headlight atang chuan bus ni nge in ka hria kong zau tha deuh pel theih na tur ka mel thazela thui fe kan tlan hnuwa po eng motor ma kan tok le ta si lewa a peng dai ni kan ring ringota mitlen ruai chungchung kan tlan zela bus accident nam huna lungphun zone kan thlen chuan nula pakhat hian min lo phar tamaya hlawh ruk to sa nak nen chulai hmun thim re rui maya nula mani chawa lo om chuan ngai ti thalo hle a in thiam lo ru tak chungin kan tlan pel ta daia alba ta chuan cyclas en reng pain a om to mi lo aron ti zui reipo kan tlan main ama bok chuan min lo phar le tamaya alba ta po aron tol nai sot hle chulai dai chu tlan pel thuai tumin speed ka san ta ringota ma se om zia reng reng a nei lo kan speed ngai kan tlan reng tho mai kan tlan thui tel tela min lo phar jing tul tul le ngal nakina phei chuan koi tin deuh thwa hian min lo phar ta a ka than phim hian min ron bual ngal zoi zoya kan tlan rei to fu emo kan ti point Kawnpui dai chu kan pel hlei thei ta reng reng lo maya nakina chuan voi engemaw zat kan tlan pel to emo kan ti nulain min phar non ta sek mai chu ka ngai thiam ta hau lewa ma ani in ti huai sen chopin min phar le huna chuan ka ding to khopang ka teril ruwa min lo phar le ta nge ya ka ding chota alba ta chuan min mel phok ngang mai ka thut na bula ka chemte da leiting zat mai chu phorin motor tang chuan ka zuang thlata a motor bulvel te chu kan en kuala ma se tu ma hmu tur an om si lo ka thin rim lutuk chuan tu nge moi ni chule ron in lan ngam le mang si lo voi khat ma min lo phar to suang che min ti buai le vai chuan i chak lo ngotang ti in kain tho sata a ma se motor ka lon le ma deuh chuan nula ofiak thazet hian kan thlang ngokar atang chuan ka han fiam hlek chawani kha mel tha an thin ur ngai lo aron ti khok ve ta rai maya multhi hi ading hal sung mai rapthlak zetin alanui or zia rang taka motora lon kain kan tlan le ta ngala aizol kan thlena kan thiltawn kan soi chuan man kumake e san tha ta khan afiam ve chawani chu min ti saka ti in Kawnpui daia thiltawn ziak tu zet hlawh hei ka thian ten an ton min hril chhawn le ani a ka thian pa pakhatina soidan chuan anu tenen kolosipa an zin tum hian le langa kal an ni a aizola tang kolosip chu zinga chuakin kolosip chu chan ho hervela an thlenga ti nek chung chuan aron tlai chawin ho chu aron hun tamaya ria mai chu adu dewa ma se a chung ten ho an ti tlata wang chuan a tlai nan ho ta a soidan chuan kong tluanin kamu chho chara kan motor thi deuh ruai le ka chung te tong thoma chuan karon harta a tir chuan khoya nge kan ompo ka hrelo hrim a hnuwa ka hriat le dan chuan Kawnpui dai koya tak mai chuan kan motor chu alo thi ni in atia heta hian enge Kawnpui dai chanchin po alo la hrelo hrim bok motor an da rem that hnu chuan motor hma an hong chu
radiator fan chu a letling zawng in a lo awm daih niin a tira tangkhan a letling zawng chuan lo awm se a hma daihna overheat emaw chian lo na a nei tawnga mahse kilometer tam fe nuah kha tiang kha a thleng ta ani hei pawh hi ka thian dangin min hrilh ani ve thung hi chu sil char an kal tum ani a zan pawh an riak nghe a tuka thil tih fel tur neuh an tih fel hnuah aizawl man pan ani pawh hian a sawi dan chuan khati lai han Kawnpui dai chanchin chu a hre ve nel nuala mahse a awmna lai taka lo hre bik lo ani a dai lai a tho khuan min an rawn phara mahse a pa chuan ti ding loin a tlan diam mai a kawngkawi khat an thlen hnu chuan kawi lai taka headlight chu a rawn thim ringot mai a an tlan liam teuh nghe ani a pa chuan motor chu a ti ding chota an han en fel chuan light chu a lo tha vek sia an start le an tum chuan a in start tha thei reng lo mai a an tlana a rawn thi le thina rei fe hnu kawi an pel fe hnu chuan a rawn tha ve le mai ani ti in min hrila a sawi le dan chuan sil char atanga an chhuah hma in motor hi an check fel hmasa phota chu tianga thingot thei chu ani lo a ti a ama a in a pa te khan an lo hlau zawk ani awm an thiltawn hi kei chuan ka hriat pui lo na a thon thu emaw phuah chop soi thiam lo ve an ni a ka oi pui ang reng viau mai a ngei in ngei dan comment lamah in rawn soi ve dawn nia Kawnpui dai ziak tu La Vista di Maria Sunday tai chu kei ni thian dun zu in tur mu zo lo ta chu Kawnpui lama kan in phur liam le ta nge a Kawnpui chu dar thum vela thlengin zu zorna lam chu kan pan ding ngal chara zu in pa ti kan ni boka hun chu kal chak khop mai sana kan han en chu tlai lam dar nga le min som panga alo ni der to kan in bang chu khona tan ti in kan aka ho zai chu kan rel ta a Kawnpui dai kan thleng che ti chuan kan bike ke chu puak ta pop mai engemaw ken nei ta lo chu motor dang ron tlan anom takin ti in kan thu ta renga khuwa pawh thim tran ta dar kar chan ve kan thut hnu pon motor dang ron tlan reng a awm lo Sunday ani wang nge ni tiang ringot ani thei lo ti in ka thian pa chu kholama a ke char na ngai tu chuan a kal ta a kein bike chu ka lo venga a kala tanga minute som panga vela chuan ka thlang lok hindi in ka hria ron pen chho hlok hi ka hria a tun ang huna tunge mo helai huna te ron kal le tiril ru chungin engemaw ngai thatlo na pawh ka nei lo chu pen thom chu ron hnai zelin kabula ron thleng dawn ta maw tia chuan a top ta chat mai chu vele kabul thingkung chu a hning ta luai mai a ka tiril chu a khur dera ka hmul thi chu a tho sung boka ka han thu te a rei pawh ka thu man lo kabula chuan palian pui hian milo mel reng mai ka kut chu a ron man ta chot mai a kut te la chu a vot em mai le ngala mihring pa ngai chu ani thei lo ka mai bul che ta chuan min ron ena min then khum ta vak mai a ka rap lutuk chu ka tre vaka chu ti lai tak chuan motor a lo tlan ni in ka hria eng tik lai nge chu pa chu a bo pawh ka hrelo bo ruaka chuan a tham ral ni berin ka hria ka au vak thawm an hria ni ngei tur ani motor a lo kal ta chu an ron chuka thil om zia te min zo hnu chuan an motor a chuangin kholam chu ka pan ve tar mai ani Kawnpui dai ziak tu hardi chak chuak Kawnpui dai thilthleng hi soya tam hle maya thudik le dot pawh hriat a har hle awme tam tak hi chu phua chop ani ngei rin oma chuti rualin thudik chu awm ve tho pawh rin awm tuna karon soi tur pawh hi thudik nge dot ti chu ka hrebi khau lova sang ni le palia magazine pakhatin ron chu ania tin kim chang tak pon ka hreto lova ka hriat ang karon tar lang dawn ani tin atong tu te hi ka dil hran pa lova mahse magazine a chuak to ni wangin an ho em lo tura ngai la atong tu angin kan soi mai ange ai zolami truck khaling ka oma motor nei tu te hian in sakna lam chi brick balu cement te an zor hloma wangin sil char lama lot la in ka kal fo thina
aizawl atang hian hma taka kan chuaka kan thil phur tur te hman hmuh takin kan lot zunga kan han chua scholarship kan han thlen chho le hi chuan khua a thim tawh hle thin lot lak hi chuan hawlama kan thil phur te hi lo rit ve nen atlan chak thei thin lo ani he ka motor khal lai hian handyman tong tlem tak lian thanga kum sawng pariat mi hi kaneya ani nen hian in betam lo mai la kanin ngei viau zela tum khat chu kan pu ten balun tlak chama wangin phur turin bagalama kan liam thla a baka kan thlen thlak chuan muang chang lovin kan lot zunga kan zo fel chuan aizawl lampanin kan chuak le ta a hawlama chuan kan phura ria wangin kan tlan chak thei lowa muang changin kan tlana scholarship kan thlen chuan zanri ai lo hun reng to maya ti chuan scholarship a chuan chaw kan eita a hemi zana aizawl ban kan latuma wangin muang chang lovin kan chuak le ngal maya ti chuan kawnpui kan thlen chuan chhungte ina thingpui inin kan chawl zoka kan in zo chu zandar kola chan velo ri reng to maya ti chuan kan chuak le ta a thui kan tlan ma chuan thian hlui driver dangte nen kan in hmu hlau maya kan in hmu lo na rei deuh to boka kan in ngai hlom hle mai ti chuan thingpui dai kan ina kan in kom khom ta a ti atuin kan hlim tlang hle maya ti chuan kan in zo kan soi tur trul zuar kan soi zo chu dar sawng pahnih alo ri dawn reng mai to a heti chung hian kan handyman muddu tak mai chu alo mu bor maya motor ka lu chuan kai tho lem lo chuan motor ka start a ka chuak ta a chutia kan chuak chu khopon po kan lo nei ta kong chaklama tangin a kong pakhat metal rod ron po tu kong atang chuan chung ko bor zet mai hi an ron chuka nawan pu a an kai boka ti da then arbom ten khai boka an zon kan wathleng chu chuan ve dilin min lo phara asita chuan in leng vek om si lova anung balu chunga khan in dure thu ula katia ole an tian lon ta a ti chuan rei lo te a chuan kho chung chu kan chhuah san ta a ti chuan kan tlan zela ka handyman po chu mutui hle maya chutia kan tlan lai chuan voi le khata motor lai chu aron thim ta mia maya chun lama check vek kan nia makkati hle motor chu din lo theilo wang ka ding ta a chutia kan ding chu kong chaklama chuan in benok nok thom chu ka hrata a kan ngai thla chiang chu in ko in au thom niin ka hria a ka ngai thla zel chu min lo ngak ro ti tele an tong dang te po ka hre theya ka hlau tan ta viau maya ka handyman chu kan kova alamutui em maya a har thei reng lo maya motor hnuaya la chuan zo te in sual thom ni om tak chuan a ri bor maya light check tur chuan motor tanga chu angai si hupur om takani chuti lai chuan ka handyman chu ron har ve mek boka thom la chu lo min a hriat em maya ka handyman ron har po chuan a hre thiam maya a har ngal kok mai helai hi kawnpui dai an ti chuan ni lom ni alar ron ti zui ti chuan motor lai ta chia check angai i chuakang ti le chu ka rual ngala kan han check chu a chiat ni lai om reng kan hmu si lo motor hnuaya la chuan thawmala ringin zo te tap ang tak ten rap om em in ala ri reng mai si a angai na hrelowa kan om reng lai chuan motor lai chu em hian a ron eng ta phut mai kan phu chiang lutuk chu kan eudor maya ti chuan motor a lu zai chu kan rel ta a heti lai hian kong chaklama chuan thawm rapthlak puin a ri bor reng boka chutia kan lut tur chu kan mi phur a hnunga chuang te chu kan ena a tuama chuan lo om to reng lo chu ni in ti chuan motora kan han lut fela kal kan han tum motor kan start chu a thlang koya kan mi phur te ngei in kai dian liam tur che chu motor lai chuan azu chun fu mai chu ka thawa min man ta a na me lovin ka khur ta ti chuan kan kal ta a thui vak lo kan kal hnu chuan thil dik lo om ta tlat mai kan motor chuan kan in tran me si lova kan kal to na lama kan tlan le tlat mai kawnpui lama bok kan tlan le a ma se poi ka ti to lo ka khur na se ma ti chuan kawnpui a bok chuan kan tlan lut le a motora kan riak tar ngot mai ani atu khowara kan thawa ka handyman hi atong klem ve te reng nen
asoi ve bor mai khua var to boka hlawh pawh zia to boka kan kal le ta a zan lama ka din na tak chuan ka ding le a motor atang chuan kan chuka kan han en vel chu tlan lung ding hi abula chuan alo oma mi thim hing hi alo in ziak thap mai Kawnpui dai HRÂNG ziak tu alar hau heng ma puya Kawnpui dai HRANC hi an sei chu ka lo hre fo to thina ka hmu ve lo chuan heti lam hi ka oi chi vak ani lo hrim voi tam kan tlan tlang to thina kala hmu ve ngai lem lo awangin thu taka ka ngai lem lo tum kha chu ka pute fapa hin baka simen la turin min soma ti tur em ka nei lo lai ania ka phur kher mai ai zol tangin zinga kan chuaka har sat na tok lovin chundar som pani vela kan thleng thla a sen chi le bier kan la a anuam khop mai kan thil phur tur chu vai hoin an lo ta an lo zo thuaya tlaya kan ho chho le ngala hemi kan ho hian ani tuna ka lo sei tur kan ton tak ni kapute fapa hi driver pa ngai nupui voi ni voi thum nei to ania ler ve pa ngai tak mai hi ani kan thil inin kan hriat na thazam te alo fan ne deuh nge ni mei chelam ngot asoi tamaya konga mei chemel thadeu muila motor hi khal pe ngem ati deuh seka ka khal pe thu in ka chang maya chuti tluang taka kan tlan lai chuan zandar sari vela chuan Kawnpui kan luta tlang kong lama kal kan tuma lungpun thlen ma deuh khuan nula pakhat hian kan motor chu alo phara ngai that lo na pawh nei lovin kan phur ve maya a hmel tha hrep le ngal pati ti thiam deuh chuan soise hmel tha la hrami alo hi hmel tha om zia hril fia dawni la ani kha ka hruai nge yang an ti hialang kapute fapa chu phur khop maya kan nula phur chu atong thadu vak lo tlat maya biak po in arul tawngte tein min chang thin zan lon chho kan tlan tan ti chuan motor chunga thil zon du ka nei awangin light ka ona kan motor dar thlalanga kan thla chuan kan bula thu chu nula ozong niloin pitar hmel chhelu tuk le samro ri re hi ania ama tak en chuan nula hmel thalu tuk ani boxia makka tilu tuk chu chelawin ka om renga driver po chuan alo hmu ve a amitin nam thaturin min lo signala lau chung chuan motor tlan lai tang chuan ka nam thata a voi khat ma ka hoi let lo ka nam thla che chu orol mak le rapthlak lutuk mai hi ran chu ngala ka hmul thi te hi ading sung theia ka khur der renga driver po chu tiang tho chuan om ve ani ka ring kan in be kha ta khop mai kan rui zong po are vek to in ka hria hemi zan hen ru ata deuh sepa ma se har sat na le boina dang tok lovin kan kal zela lungdai kholu ma deuh hian pitar pakhat hian min lo phar le a hu nuang to a khur hlak boxia kan khonga em awangin kan phur le ta a chutia chuan pui kan nei ta ka chuan pitar ma ni se kan ngai ngam to deuh aniang kan ti le ta bora a hman nula kan phur mak kan ti dan vel chu kan soya kan hlau thu te kan soya ma se chu pitar te chuan lau hmel pumi alo nui hmel hi puzoka soinuam tur tok lakin zo na min lo zot le zau thina a hmel tha ka ti dan kha ka soya ai zol nula hmel tha ber po hian atluk lawang hmel tha takani ka tia kan chuan pui pitar chuan chu nula chu ka hrimang atia kapi hrilawang a hmel tha lutuk mizoram hun hrang kan jin kual to a ani tluka hmel tha kha khoi khuwa ma kala hmulo driver chuan alo ti ve boka ma se chu pitar chuan ka hre om mai ati tlata lau nein min lo man tan le ta ani le kapi isia chu tunge ani ka tingam hrama min ron chiat khum pa chuan thum tok le ring tok tak hian keima hi kani e ati tamaya Kawnpui dai thil rapthlak chu ziak tu edi lar hriat puya keipui hi rapthlak vak poin kan hrelo na in thil rapthlak le den zarzet zathi ka tawng thei riau maya soiduila soitur ka nei nual mai in rap ve lo chu ka hrelo na in thil pakhat thilthleng kha tak mai ka tonga
in lo chiar pe takin kamisual thian te kan share le zok te ang chu mani lok khan Kawnpui le a chevel chanchin in ron post kha kalo chiar ve a ka buai lai nia ka comment man lova poi ka ti hle a tlai khon nuwa ka Kawnpui dai experience ka thei ngil ngai lo hi soilovin ka thei si lo ani hi August ni ruksang kha chakwa samriat pakhat khan kan then te trak sil char kal tur hole mai tum chu kan thian dunin kan zui ve mai maya kan lano pangin ngai tua po ala toi hle zan kan riaka atuk ni sari chuan aizol lam kan pan chawa kalkonga hian MST Bus ZRX 82 nan hian kanin le pel chho zak zaka baka kan ding hawa kan then om le nula po lo chuang ve a kanin beluam man kan tlan chuak masa a vai reng tiam in tlan pela kolasi pa chuan ei ani mai thei kan tlan pel ve le a Kawnpui dai kan din line min tlan pel le a minute som pangvel nuwa kan zui ve ta ani kalkongalan thui thei lai chuan hladewa bus chu kan muthina kan motor that vak lo wangin kan tlan chak thei lo Kawnpui chukla kan ti maya an che sual ta a thong po driver chuan a hria in a in soi a zone kan thilthlak ve chuan kong sir lo pe deuh hun kan hmua kan driver chuan an che sual ani ringin ading ve ngala a man roken ang chempui hruizen vel chu a khom zung zunga tui kan keng boka lau chungin kan vak thlata a nim kara a bus po kan zup mu thei re ruai ani atlak na ya sang lutuk lova thianom po kan ring lo na in lano pangta chu ka hlawh ru hle a pa lo min ti ka hlawa wangin ka chuk thlave ram ani e a mun kan zu thlenthak chuan pa pakhat ramkal ni om tak helo om kar to a thleng ma saber dot tu kan ni chu rinuai om tak a re duk mai junia kan han en kwal vel ta chu dam chunga thei ngil to lo tur lir mai lo ni nu pakhat thingbula lo thu a chak berami chuan tuin ron kengem alo ti vata liama tur nuala wangin tuin vaka thalo ti kan reve a ma se ani chuan naw tu ka thi tho dona chumi ma in tui du to ka in ka chak e mai atia botol khat kan pe a je chukro Kawnpui nga yan tam le ang atia henu hi reilo te a chathlata tak kan yome lok hemi ma hian pa pakhat ron wak chho kan masa a liam tur vak poina lang lo ka tha e ka lo chuak chhonga motor te po ka lo phar ding don nia atia wangin kan kalsana he pa po hi kan chhole chuan thijinga an lo zal ran to bok ka ril ruwa kan thenom nu baga ka mu pari alo lang soka ma se ka mu mai thei lo ka thil mu chuan mi rap thungang maya dik taka soi chuan ka tirela khurna sa hle thisuk ero chu ka nei lo hlawh ka mual pho lo chawani e tam tak chuan mela hria chian thei lova tak sabung lek ka nual maya a thenan ron har tana an trap zel nita in ka hria a thenin an chuan puiten zonga lo Kawnpui vak ngai na po ka shelo liam na sa zual phei chu ka khoi ngam lo ani e bon fan in hlim ve ka ro chu ka khu sak ve a ka tangkai tam lo ani bere midang pon ron thleng thlata zela ka thamwang sot mai an tlom ngai hlomin an ngam hi kan ti khopa accident a tel ve ang main thi an kai ve zai zui mai ni keini no pang deuh ho chu min chho tira Kawnpui kan thlen chuan kong sira ruang pariat pakwa vel an lo tlar man to a an nuwa kan driver te chu thu engemaw an zot nual maya keini thian dun chu kan ngoi hle mai ni kan then nula pare po a thinghal zinga lo tel ve a ruang lumen na po ka zu tel ve a ma se kan hlai var pui kha parin lovin veng dangam yelo nia atu ka anin thleng le an ti hei hian che chual na hi ana mai lo ti ati chiang le ome kan veng pa a khal tu pu chuan vor tinu pa po an thi ve a an fanu po kan skula lut alo ni reng mai khati lai bo ruakin aizola tuam dan kha senior deuh to chuan in hrevekin karinga ar po khuang lo an ti ani tun hnuah helai hmun hi voi duai lo ka tlan pel le to a helai zon ka thlen hi chuan
ka thlir thlavong vong thina ka ngai tu na chu kum sang ha zakwa somriat pakhata alet von thin khatiang khatong le ta ila khati lai ai ngot khachuan ka che tha to zokang ti chu ka hrichiang le na in ton le ni hi her chuak to lo se ti hi ka du thu sam ber pakhatani